Nikum loka Prime Minister Narendra Modi yan rampuma thlai chin war tlak hriselna atana chah a puan zing Badam Girnar for variety chu KVK Lawngtlai mithiamte chuan Gujarat atangin chah chhuakin hlawhtling takin an ching china hmundang chauh atanga tharchhuah ture mokan loti kha Lawngtlai ngei hlawktakin tharchhuah thei ti finfiah ani hai bukum hela hianin eng badam ngei chin ti te Mizoram a hianin heti ang hi a voi khatna ni ten kan lo hria a chan chin tlang pui hi min han thil ta cha kumina kan badam chin hi Girnar 4 ani a KVK Lawngtlai in Nikum khan atal kan nei to a chuan refinement kan nei le kumin hi akum ni na ni a he badam chuak tharani a Nikum masa sang ni le som pakwa a I Gujarat antia in international crop research for semi-arid topic le ICAR Directorate of Groundnut Research tang kopina han siam chu ani a he badam hi thana chu oleic acid apai nema chu monounsaturated fatty acid anti a tunai khowela chuan machine kan hadam tela ina thasi a chuwang chuan hei thisen sang le jun thum kan ti te abikin thisena thau tamlu tuk angchi awang hian boy tam takan omani chuwang chuan lunglam natna nei kan tam to a chu tianga tan bik chuan he badam hi tha a hemi bad cholesterol anti thisen dota veina cholesterol thei thisen dot no ping thei tu kha he hriak kan tam chuan ati tlem thei ni chuwang chuan lunglam natna thlen thei tam tak kha he hriak kan tam chuan kan pumpel thei don ni oleic acid awang hian a shelf life kha arabi kani chuwang chuan tunla ya chu tiang chore tak da thatnan chuan he oil hi adimana sang a chuti rual chuan lunglam thatlo na tam tak kan pumpel thei don bokani badam pa nga ya chuan za somli tanga somnga oleic acid apaya ma se he Girnar 4 a hi chuan za somriat 80% a omani ni kuma kan en chin to na chuan hectar khata hian kg sang thum chuang athar theya kumina po hian hei kan la voini harvest ni kan la chokchuak lowa engpo ni se a productivity a tha a hectar khata athar za thi badam dang ain a tha ni Mizoram a hian keini lo hi ti vedangan omkaring lowa achan chu Nikum mai khan kan Prime Minister Narendra Modi chuan aron thelar tan chowa Nikum masa sangni le som pakwa khan unreleased deu chawani chuwang chuan Nikum deu maya siam chu angani chu keini lo hi cha chuak an omkaring lowa internet ka mu vele thil tharani wang khan arang theng berin Gujarat lampang Junagadh ami ka cha tiang chuan Nikum khan ke en china kumin hi avoi ni na ani chu badam chungcha nga hianin badam pa nga in a hian bul khata engzar nge thei ti tepo in hrieng karinga chuan tuna in han chin nen hianin in khai khin in karinga chumi ba ka chuanin a chin hun chunga reian ti te khang lai bora khamin an thil le ta cha he badam hi a thatna chu hei badam dang te po kan lo ching to thina ICGS 76 kan ti te le henglai local badam te po kan ching to thina chung chu atlang puin hemi ICR na a record hrimhrima po hi kung khata hemi abadam in siam za ta hi somni panga te somni pathum te athen chu som panga te ni he badam ai chuan somthum atanga somli te a thleng thei ni badam dang kan lo en to a in en kol hi a ha dam bi ka I atak tha a chuan badam dang kumdanga kan lo en kol kan lo chin to a kha chuan fertilizer te leitha kan han duat hian a duat sual theya a hut angchi kha om ve thina ni ma che he badama chuan Nikuma kan enkol atang le kumina kan enkol le a hian alandan chuan a enkol sual ve theilo chuan hei hi phailama chuan ni za som panga vela aseng theya me ni saria kan chin kha ni ta a vein hi ni za somni le paruk ang vela ni hei badam chi thatak mai kum ni hop mai lo en chin to a hei hi hlawhtlinga in nga em eng tianga ti zui ngein tum kan badam hi hei kumni kan enkol na ni a khami athatna kan soi pialama khan a enkol hi anuama a harsalowa chuwang chuan kan farmer te hian atam theng berin he badam hi ching or se lo thar teu se ti hi kan du thu samani a chu KVK angpo a kan hna ani a tuna kan en chin na hi a hlawhtling kan ti a chin puntla ka kan ngai na sataka vorlar zel po kan tumani KVK Lawngtlai hianin kutna thok tu ten engtin nge man son theyang tin kong sang sangin ma an la
hei tun truma po badam chit thatak mai hlawhtling takin an lo ching china heng te hi kun hathok tu ten tangkai zoka an mana mi pui ten om zenei zokin he badam chithar te po hi an tangkai pui ngei a be sei omani lo hetaral te Gujarat ground report Lawngtlai